Bawng Essay, Ziaktu Tete Lone Wolf Khiangte. Bawng la hmu ve ngai lo te hnena chanchin hmanga hrilh hriat hi ka mawhphurhna leh ka ko innghat a lo nih tak si ah chuan tih makmawhah ngaiin ka bei ta a. Bawng hi dan naranin ke pali nei a, a ke pali te hian a taksa peng engkim a sa tui lai atanga tui lo lai thlengin a keng vek a, ei chak viau mah ila a ke pali hmanga tlanpui daih chuan ei ngaihna a awm lo. Bawng hi a vang ta hle a, hman deuh kha chuan thingtlang lamah te hmuh tur a la tam dum dum hle. Tunah chuan a vang ta. Bawng thenkhat chu a pa ten awm a, a nute pawn awm. Hnute ngah chi leh chi lo an awm a, a hnute sawr atana vulh kan tam sawt hle. Pu Biaka te bawng phei chuan hnute a ngah hle a, Pi Lianin a sawr thin a, a ban kham thu hi sawi ve ziah. Chawlhni zing erawh chuan Pi Lianin a sawr ngai lo, inkhawm a tlai phah thin avangin. Awmpui tlangval fel deuh leh mawng zang deuh thiangah an nei a, ani hian chawlhni zingah chuan a sawr thin a, a sem nghal vek zel, a hlep ru ve ngai lo. Tunlai chu U Khuma hi vang kher mai. Upa Sena thing, Zaituma advance-a pawisa an lak leh kar thum ration an lak lawk kha ramah thing zai lovin an tlan zo vek a thianpa nen. Khami hnu khan a pil vang vang a, thla a liam fe ah a lo haw ve chauh a nih kha. An rawn haw lai tak kha Kohhran hlim thar lai a lo ni a, an van nei zek leh nghal. Chuti ni lo sela, Upa Sena kha thinrim leh chiang ngawt ang. Upa Sena thusawi zan leh hlim lai innang kha a fuh ta nih kha. Pulpit atangin U Khuma te sual dan chip chiar taka sawiin khaw chhung pawh a cheng ve tlak lo khawpa chhuah hnuah ropui takin a ngaihdamna thu a puang ta nih kha. A va ropui em! Khami zan khan U Khuma te thian dun pawh an inhmu chhuak nghal a, an lam kual phar pawh ban phar tak an ni. Kar hnih chu an daih ve kha maw? Bawng tam tak khi chu nel awm tak tak pawn awm ve tho, mei sei tak leh buk tha tak nei pawn awm bawk. Bawng mei bukah hian saphi hrik a tam duh hle. Kan bawng pavara phei chu a mei a buk tha thei sia, saphi hrik lian pui pui an awm thin. Tum khat lian deuh ka man a, a ke leh lu ka tan vek a. Kan thenawm naupang tap belh deuh, a pa pawh sual thiam deuh mai hi nia, naupang pen lawlh lawlh a hrat thei hle. Chu pa fapa chu i seh keh thei miah lovang tiin sapi hrik chu ka seh tir a. Theih pa tawpa an seh mai chu a seh keh zo khawp mai. A sen zuai a, amah na hlau leh sia, ang sen ham chungin a tap bai bai a, ka tlan chhe daih asin le. Tunah chuan bawng lian chi deuh hlir vul a nih tawh vangin khawlaiah bawng insi hmuh tur an vang ta khawp mai. Bawng chi inthlah tir tur pawhin hmun dang atanga a pakaih kual a inpawl luih tir a ngai ta. Pu Biaka bawng pawh hur a niang an ti. A bu a bu a. Khaw thenawm atangin a chi thlahtu tur kai a ngai a, U Khum an ruai a. U Khuma lah chu a phur zawng tak mai a lo ni a, mahse a rin aiin kai a lo har a, a kal tha duh lo reng reng a ti. Amah lah chuan, Maw lutuk mai, chi thlah tur te chuan phur viau awm tak, kei chu chi thlah turin min han pun ve se chu London thleng pawh ka kal ang, a ti. Thlan tla hluam leh pilh pheng phunga rawn kaih thlen hnu chuan Pu Biaka te kawtah chuan an thlung ta a. Naktukah bawng note siam tura inpawl tirna a awm dawn a ni. Hei hi mitin ti ti a ni. Hemi ni tlai hian bawng pakai thlengtu Khuma pawh rang deuhin a inbual a, khawlaia tam khawp mai. Bawng kai thlengtu kha ni tlat. A tuk a lo thleng a, zingkarah tih tur an ti fel sawk sawk a. Tukthuan ei kham chuan Pu Biaka te in kawtah tlangval rual leh pa ho an pung khawm tha hle tawh a. Nu thenkhat leh nuthlawi thenkhat pawn a ho e, a ho e tih tih pahin a mawi tawk chu an rawn pung khawm tho. A hran pa a huang bik an siam chu an kil kual khat nalh khawp mai. Upa Sena pawh leipui kal tum a insawiin em pai ruak phur chunga dinna rei ve ta khawp mai. U Khuma kha a kaitu ni vangin bawng chanchin a hre tawh hle a, a huaihawttu ber a tang a. A nawm dan tur leh a rem dan tur chu hre ber tawh. An tan ta, an tang tlang a ni. Pitar te te pawh an lo eu ngang ngang a, an ngawi thap a. Inthurual tlang takin an hei ham rual leh dap hlawm thin, tumah an fiam thu lo. Pathlawi ro lura lengkhawm khuang pu hlun a lo awm hnai deuh aniang chu, Bawngpa chuan a ngal a rawn rap zut a. A tirah chuan a ngal chu a var hai mai a, a rawn sen ṭuam ṭuam a, a sen phui ta hmak mai. Tlangsam sawr turin rorel liani mihlim, a pasal chawr che tak leh hrisel lo ve tak chu a rawn che rang khawp mai. Tlangsam sawr turin an inhnuk chhuak ta a, an kalna ka en zui lo. Upa Sena ram kal tum pawh inphur hlun chungin a thutna a rei tawh. Mipa ding an awm lo. An hnunga mite hliah an hlauh vang nge mawni, an polite tlang khawp mai. An thu hniam thap a, a laklawh lai pawn tumah ding chhuak an awm lo, a tawp thlengin. Bawng Essay Part Ii Tuna ka bawng essay rawn sawi tur hi Pu Thanbangloa te bawng essay a ni. Pu Thanbangloa te bawng hian a bikin ke pali leh mei pakhat a nei a, a dang chu bawng dang neih ang tho a ni e. Bawng lian chi bawk a ni a, a hnute tha hle a. Nu ber Pi Hrangi hian sawr man hla ti thei hle, a hnute hmur a len that avangin. Bawng enkawl tur hian Gurkhali chhawr an tum a, an inthurual lova an chhawr ta lo. A chhan chu an nula pian ruali hian hnam dang hi a nel vei teh hawr lutuk a, pi berin kan chhawr phen phun lo ang a tih vang a ni. An kawmthlang nuthlawi than veli hian pian ruali hi a lo hmusit ve khang lang thin a, pian ruali bawng chawphur te hi hnim buk kal thei a lo ti thin a ni awm a, midang ten an tih phah ve ta bawk si a, pian ruali a thinrim thei hle. A bawng chawphur hian lung artui tiat leng lawng hi chu hum deuh reng a, lo chhai an awm zeuh chuan vawm pawp a ni mai. Tum khat pawh naupang hovin hnim kal thei a lo kal leh tawh an ti khang lang a, vir vut pahin an vawm mai chu Pu Saia sipai pension chal darah tak a vawm a, a hmunah hian Pu Saia hi tlu nghal a, pianruali lah chuan ngaihsak chuang hlei lovin ti kha ni mai asin a ti duh chauh mai a, Tunge tlu va hre hlei lo a, ngaihdam an indil rei iak mai. A reng rengin nuthlawi than velin a lo hmusit ve ngawt pawh hi amah a in en loh vang mai mai a ni. A ngaihzawng ni miah lo mihrang ve ve fa pahnih a pawm hlum tawh a, a pawisa hran lo. Pian ruali a hmuhsitna tur bik hi a awm lo alawm. Amah lah hi fa nei tawh ni mah se, nau pawm tur nei tawh lo nen a la nalh vei zuar mai si a, kan ruih lai phei chuan kan hmu tai hlur zel. Khawkhat tlangval kei ka ni ti thei ho chuan an sawh keh deuh vek tawh a, Rokhuma te ang pawn a sawh keh tawh an ti. Hemi avang hian sawh keh ve ngei tumin ṭan ka la ve ta alawm le. Ka Aizawl kal haw in sam ṭawnna hring ka lei a, kan rawlh ruk zauh mai pek a, a nui vur vur. Ka tana remchang leh chance tha lutuk turin mitthi kan nei hlauh mai a, ka van lawm tak. Mitthi dari ka hriat rual khan Yes chance kan ti phut mai chu ka pa khan min melh rum teh e. Zan a lo thleng, samtawnna hring hmanga ka thawi tawh kha ni bawk a, ka sawm chhuak awl hle. Khawhar in kha hla deuh va, a kalkawngah hmun reh deuh lai a awm bawk a. Chulai kan thlen hun chu ka sawh keh hun tur ni ropui chu ni. Kan veng tlangval te pawn an sawh keh theih chuan engvangin nge ka theih loh bik ang le? Kan thleng ta, a banah ka man a, kan phih sawk mai a, inring lo lai phih ka ni bawk a, ka hneh ngei mai, a ri thawt thei. Awiah, ngati nge? Awi ka nu, a na lutuk, ka ban a dawk, a ti a, kei lah chuan a chhuan lam mai mai tih ka hre reng mai si a, ka phih leh zual sauh a. Chutah a tap ta a, tap tuau chungin A na lutuk, khawngaih min thlah rawh, a ti a, a mittui a tla a. Kei lah chuan a ti der tih ka hre reng mai si a. Chutah zei tawkin ka dai khalh a, kan keuh thuai mai a, a tlu chiang ngei mai, a insawh ri dup a. Awiah, ka hnung, ka hnung, a tawng tha thei lo va. Kei lah chuan a ti der tih ka hre reng mai si a. A thaw hlei thei lo va, thawk a harsat tih hriat lutuk, mahse ti der tih ka hre kiau mai si a. Ka bawh zui dawn a, midang rawn tawng thawm ka hre ta, ka tho rang ngei mai. Min rawn hmu nghal bawk a, mahse thim avangin min hre chiang lo va, nula leh tlangval tawm emaw min ti a, min kal pel ta mai a. Ka zuk chhunzawm leh vat a, a lo thaw tha thei tawh. Thinrim tawkin, Enga tinge hetia min tih a, min tih i tum a ni maw? Ka duh reng reng lo, ka ban i phih dawk leh nghal, a na lutuk, a ti a, a tho nula a kal ta daih mai a. Ka man bet leh a. Ngati nge i hur an ti si a? Ka ti dek dek a. Hur mah ila nang hian min ti kher lovang, ka haw dawn, kha i sam tawnna pawh hi ka duh lo. Tih pahin a sam tawnna chu phih thlak a tum a, a sam phenga tanga a inphih dak awr mai a, ka lo nui huk hman a, lo insum hman ila tha tur. A inpawt chawt chawt a, sam kai tuarin a phih thla ta hram a, ka hmaia min vawm a tum a, min vawm thelh. Min vawm thelh a, ka lo ti hmanhmawh a, a kal ta nul nul mai. Rokhuma khan engtin nge sawh keh bik le? Sam tawnna hring chu ka chhar a, ka pawt fan vak vak a, tih ngaihna ka hre lo kher mai. Ka hawi hu hu ringawt a. Sam tawnna chuan ka hnar ka perh palh thut mai a, ka phu zuk a, ka thin a rim hlur mai. Ka va chan ropui ve le. A tukah chuan nizana min lo hmutute khan ka kawr atangin keimah tih min lo hre thei niin a hmeichhia chu hriat sa tluk a ni bawk a, an lo sawi darh hman aniang. Thiante chuan Va che tha ve, nuam bawk em? min ti sap sap mai a. Min hmu chiah lo bawk a, inti thei tawkin ka nui sang a. Tichuan Thanveli sawini khua pawn ka hming an lam ri ve tawh ang. A takah chuan a puan hmawr pawh ka dek tawp si lo va, mahse tuman an hre lo va, ka virgin lo len ta hmiah hmiah mai a ni. Bawngpui pawh ka tluk lo e.